Thil Maklor Khom episode 31 Chanchin Makle Lawom Parukna Lung An Chia March ni som paruk sangkha zakwa songkwa panga khan terikotal chu an baruma ain ka phluma anupui sheril nen hian an in karbo rok thalawin voenga mozat an lowin how to thina chuta anin how le chu thinrim lutuk chu ain ka phlum taringot mayani sheril chuan baruma rithuai chu hria in man mo takin avaluta apasal teri chu thi nuang hian theilowin min chanpui ro ka thidon tia asaizo nu chuan aboral ngal ani teri kum somthum pathum mi hian athi nuwa hian ataksa donate theiturin alo tirawa alung chu kum somnga pasari mi Sonny Graham an peta a chu pa chu alo dampha le ta ani kum sa kha zakwa somko paruk chuan Sonny chuan terian upui chu alom zia kin lekha athona inmu anin tiam ta nge ani ti chuan maktak mai chuan an hanin mu phata tang chuan teria lungphu nei ta Sonny nen chuan anin ngai zong ngal ti tamaya Sonny chuan rei tak in hrato ang main ka ngai na ngala kami thian mundang amel hlei theilawani tin chanchin bu pakhat ashil ti chuan hunte akal le dewa sheril po chuan pasal dangte anei lopa tin Sonny po hi nupui nei lai ani a ma se anin ngai zong tlat maya ti chuan an kopui te chu thenin kumsang ni pakhat khan anin kopta a har sada neu paltlangin kumsang ni palia chuan anin nei tange ani ma se kumli chau aliam tia chuan chan lian po hau lo hian Sonny chu ama sheril pasal teri ang chi khan mak tak main silai nei ka phlum le taringot mai ani ti chuan chu lungphu chu kumsom pahni chung anei tupa thi nuwa a phutop ve ta tak ani pangana Teresita tha Edgewater Hospital ti fai tu pakhat Ellen Showery chu Chicago Police in kumsang khazakwa somsari pasari khan thuzot fiatura an ko chuan an ko chan chu a hrechiang hle mai Teresita basa Edgewater Hospital thokve tho chu ama kumsang khazakwa somsari paruk khan Showery hian aina lu chilin avit thluma chu mai du tok lovin arwang chu a hal ngalani tu mai nan thelawa angai lain police te chuan an lo hretlat maya an thria dan po hi amakhle maya Teresita atha nu nge hian a hril mau mai ani kum sangha zakwa somsari pasari kum tirlam khan he hospital a thok technician Remi chua Teresita nen poa lo thok to thin chuan hospitala na thok tu te chol hadam na ruma chuan Teresita thla hi a mu thu asoya chumi nuwa tang chuan Remi chu engemo ako chunga lut omang mai hian a che dan le athil ti dan vel chu amak chho ta hle meya mi a hlat ria wa a chang chuan ngoi rengin amel ngai te amel ngut chang te anei thina hla a hriat ngai reng lo te alo saru ruta anuwa an zole chuan a zai lo thu te asoi le dei zel boxi a hetia a zemak tak mai chu azual ta zela ti chuan vai khat chu Remi chu khuma alet topa a chung te hne na chuan Teresita o chi hian aron tong chuak ta ni Remi pasal hi Johnny in doctor ani a ti chuan Jo chu bia in police ne nakal turin angen ta chiam maya Teresita chuan Showery in atha dan te thil chi sang Showery hian aruk sak vel thu te asoi chuak ta a tin chung a thil ruk te po chu a chung ten an hria thei vek thu le a chung te ming le an phone number a thlengin aron soi ta leu mai ani chu Jo hian a ziak chuak thlap maya police an han hril chuan an lo oi sak that du lo khop maya ma se Showery chu zot fiatura an han man chuan Showery chu azam ru le ti an hria a tin Teresita chung te chuan Showery in an han chek chu Teresita thil chu asoyang ngei chuan an mutamaya ti chuan Showery hi tol tha kheisin an man ta a Remi hian hemi hnu hian hetianga boina hi atok le tami alo ani palina Thailand nu pakhat thlasang kumsang ni som pathum khan Thailand kho pakhat tambon tha sawang chu mei cha thlasang nia soi chuan thakhat chung ringotin mi pa som lai a that ni nan soya heng mi pathi te hi an thi dana makle a then chu an mu hlum ringota then te chu an tlu topa an thi der mai ni doctor te chuan chan le awang om lovin an tho a cham ringot mai ni tin an soi ni heng thi te hian dam lo na engma an nei ngai lo awang chuan a khomi te chuan ram hoi ti nge ani an ringa ti chuan an khopui thiam an ron ta a ani chuan nu pakhat thlasang ni na soya ti chuan an pui thiam chuan in tinin puan sen
tar vek turin a hrilta a hei hian he thla hi a hnot bo dawn ani ati abik takin fa pamal nei te phei chu film khur le zual turin a hril nge a ti chuan mak tak mai in he khuwa hian hetiang hian thi na hi a re ta mak mai ani pathumna Enfield ramhuai April ni somni panga sangkha zakwa somsari pathum khan no pang pakhat Greg Garrett chu anin kota Enfield khuwa Illinois a in fiam lai chu engamo hian a bei chiam maya he a bei tu hi no pang soidan chuan mihring ni lo ramsa an hriat ngai po ni lo ani a chu no pang phei khok te chu a po somsak veka a trap na sa hle ani a hnu deuh loka chuan chulai hunami Henry McDaniel chuan thom thing hiat ri chiam hi a hriat awang kong khar an hong chu thilrap thlak tak mai a hma no pang Greg soyang deuh chia chu a hmulet ani heram ho hi fit nga vel chawalian ke pathum nei ban hul thek thuk tin hriam tak nei ani a ban hi atak sasira ni lovin a ombora aron chuak dei maya a hmul thupa mitmeng sen rem room zau bialian takin alo meng ko maya heram hoi hi a hmu vele kong chu khar ngalin a silai in ami churang takin avala a ti chuan voi li ve lai a met puak ani a kap fu nge in in hri ama se churam hoi chu zote thin rimin thom an siam sur ang mai hian a thom chu amak hle maya ti chuan a zuang ta chiam maya fit som sari panga vel zeta hla chu ol samtein a zuang thleng tamai ani ti chuan rang takin police a phone ngala hetia phone nu ni engama chung chu heram hoi mak tak mai hi hmu anom tanuala police te ngei point an hmu a tin radio station a news director le a crew te point an hmu thu an soi ani ti chuan thom sang anei hnu in a hnu dewa chuan a bo ta mak maya tun thleng hian eng thil nge ani ti an hre chuak zo talo ani pani na no pang hlau om Brian Bethel journalist thiam takle senior ve to tak mai Albilin reporter news chanchin butana thuziak thin a oma kumsang kha zakwa somkua khan Brian hian a thilton mak tak mai chanchin hi aziaka he a thuzia hi alar le a tin dot azi an rin lo na chan chu journalist hriat lo tak ani awangin dot mu hluma zia chuan a hming hi a chiat pha don tian chiang ani tlai khat chu Brian hi movie theater bul loka hian a motor chunga thu in thu aziak molmola chutia azia mek lai chuan no pang pani kumsom atanga kumsom pani vel bor hian an ron pan hnaya ti chuan Brian chuan a motor tuk ver chu hongin enge an du zo an tum chuan hlau nai na khat ta thut mai ani a thin chu na satakin a phu zoi maya ti chuan mi pano pang chuan aron bia a movie an du thu a soya poisa ni na an thei hila Brian chu a motor ron chuan an ron dilani Brian chuan a en thangam lova a hlawani ti lan hi atum lova tin movie chu an chuan a rei to ti hrebokani chu no pang chuan no pang te chau ani thu le silai po engma an ken lo thu te soin an hlawom lo thu te a soi hiala chutia Brian chuan huai sen na som khomin chu no pang chu avamel chuan a hlau chiang kher mei chu no pang pani te mit chu alo dum vek maya an dang deuh bel boxi ani hlau lu tuk chu engama chuan lam siamin a motor glass chu man mo takin a apa chak mai hian Atlanta thut maya no pang te chuan ring taka awin phalna min pek lo chuan kan ron lut thei lawania aron ti zui ni ti chuan a thil ton mak tak mai chu aziak chuak ta a chutia an zia chuan ama chau alo ni lo top maya heng no pang mit dum vek hi tong to le an ron hnai ve le hlauna an kha vek thin thu an ron soi ve ta nak loma an soi dan chuan heng alo tong to te po hian an chanchin hrechiang tur hian tu ma an om rei ngai lova an tlan chiat san zel ani chuwang chuan engmi nge ti le ram huai an ni nge mi hring ve mai an ni ti po chiang taka soi tur an nei talo hlom ani pakhat na Doris Bitter mitam tak chuan an chanchin film a siam sak an chak viau mai theya ase sangkha zakwa somriat pahnia film The Entity ti mei chet pakhat thlasang in an ti boina ero hi chu kan chanchin nilo ram se kan ti vek thungang he film hi Doris Bitter Culver City California chanchin sangkha zakwa somsari chawami be chan siam ani thilmak tak chui thin team pakhat te chu Doris sian ron panin chanpui turin aron dila hetia aron biak lai hian Doris chu zungol vei rui thereng mei anu le patena soi sak thin ani awangin ama point afa te nge hi a soi sa thin ani anti Doris Bitter hi mak tak mai hian akha tok hian tharau chithum hian an ron soi sa thina tuma la chuan a soi sa tu hi an hu thei ngai lova
chu thil chu atak ani zia heng chui mi te hian an om lai nge ya an ron ti buai lai an ton thu an soi ani Doris sian chung thla chu a thei angin na satakin a an khuma chuta chuan eng makdang lam tak mai hi ruma chuan aron om ringot maya ti chuan khushing de ngul mai hi aron oma chu khu chuan zia rang ronin siamin mi pakong chin chung lampian hi aron siam tarawa a hmel engma hriat theilawa ma se chu khushing zia rang chu mi hring chung lampian ani ti chiang takin a hriat theia chuta chuan a chui ta zinga mi hlaulu tuk chu a thidang hial ani he thalaka hian chu thil hring chu chiang takin a lang lova ma se engamo eng tak chu alang chiang hle ani a chui tu te chuan engwange ani ti an hre chuak thei hau lo ani lor kho mi lo thlira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don nia